Chhungkua member rol tak pakhat chu in khata an cheng hova Chhungkua in ngei le hlim tak an ni thin mase ni khat chu an Chhungkua chuan chiat na Rapthlak tak a thleng tlat mai chu an Chhungkua hlim na po chu a thiat dar zota an Chhungkua member zong de tho chu ni khat thil thuwa tha chimit vek an ni a Chhungkua pa ber aro vane thlak takin ina om lo lai ani hlau atu ka Chhungkua pa ber ran ho chuan a chungte mi pasari lai mai nuna nei to reng lova lo muthup mai amu chuan mangang takin police te chu abengala police te po chuan amun chu lo thleng vatin an thil mu chu na bar khai kher mai an chan chin chu ria in thenam kho veng te po chu an lo pung khom veng hala an thenom maya mi te rong taka tha an han ni ta mai chu Rapthlak an ti in an lau tak zet ani chumi te Chhungkua chu tu te nge an ni a Tualthahna hian engwanga rong taka that vek mai nge ani ang Tualthahna chu tu nge ani a ama chawin nge midang ne na in thurolin chumi te chu an that jok le India rama kho pakhat ro tak an ti chu Haryana state a omni in kumsang ni le pakua kum khachuan thingtlang kholian lo tak alani a chu khuwa cheng te chu anin po tlangin an khosak na borok po anuam hle a dal na shai mumal tak nain Chhungkua tenin chu dan chu an zoma tuma inti boy le midang ta na harsat na siam bik anom ngai lo takdir sing te Chhungkua chu chulai khuwa cheng Chhungkua tam tak jinga pakhat chu an ni a an Chhungkua chuan Chhungkua pa ber ni in zirtir tu pension ani a an chen na khuwa mi tam tak chu a zirtir chu to te an ni awang chuan mi te chuan an za in an en chung nung hlathin takdir chuan fa pa pathum anaya au baber chu takir sing ni in kumsumli pangami ani to a forest department a security guard na atok ve me kani takir chu no pin in fa pani anaya au pazok chu mai chen ni in sonam ti in an ko thina kumsom pariat lai upa ani ve to anau ero me pa ni in kumsom pali cheu upa alani takdir singa fa pa upa ber tu po chu no pin nei to ani na a vandui thlak taka anupin aboral santa ka wang chuan apaten hena chuan afanen chuan an lo kir le a anu le pa ba ka a uta Chhungkua nen chuan in puya chuan an khosa howa anu pangber ero mundanga a cheng thung zandang bokin September ni sompali sangni le pakua chu alo thlenga chukhuwa chuan thil danglam engma thleng ala omlem lo zan chu lo tlai lam chanta a khuchungmi te chuan chote ei kham tanin mudzai an rel hloma takdir chungte po chuan zandang ang boka anti thinang bokin chuan ei kham chuan bong nu te te an in le a chumi zo chuan muturin room lam chu an panta sanga takdir ero a omonum lo deu awang le in chung uap chur mai chu tlan chana borok theng to jok hip adu wang chuan anin chu chu sanin pon lama riak tur chuan a chok ve thung September ni som panga jing aloni chuan takdir chu ma taka chuan thovin anin lampan chuan a hota a mase jing dang ang lo takin an in awa thlen don nai po chuan no pang in film thom le nui ri ta chu hriat tur om tatlat lo an kal nai deu le po chuan anin chu are chiapa mai cheu ei rong bon na chauka a po chuan thom engma hriat tur reng a om lo maktiang reng tak chung chuan in chung lam chu apanta a ama sabara chuan an in malam kung khar chu a in kal lawani ti chu a hrema sapota zoimunga hongin in chunga chuan a pen luta chuta thil mu zet chuan a barakhein Rapthlak ati khermai a chungte ho chuan tuma in nunna an nei to lo ti hriat tak chuan thuthleng le chuata te chuan an lo mudar nuai maya chauka bungbel te po chu chuata chuan a lo tladar nuai mai bok mangang le thlapang tak chuan a awa an thenam khoveng te chu lo tlan khomin thilomji an han mu chuan an nei po chuan Rapthlak an ti khermai mithi te chungun tak chuan an en kuala an zinga chuan tak dira tunu sonam chu atel ve tlat lo chu chuan thenam khoveng te chu timang ang zualin sonam chu an ngei tu khermai rukbo ni in rong taka tha ani yang ti chu an lau ngoi ani masewani thlak takin thenoma cheng midang te chuan an bolin bula sonami ni khoshelova lo tlurang mai chu anon muchuak talawa athom no te chu atet na sa in hliam neu neu tu arti a hriat theya
masivani thlak takin anun na ero achan lo hlau rang taka shitiran ni hnu chuan police depot chu lo thleng halin takdira in chunga thil thleng chu Rapthlak an ti ve khermai zan kha thil thuwa chhungkua khatamem bar pasari lai main nunna an han chan chu Rapthlak ti lo rol ani lo reng ani takdir le sanom te chu damdo in lama thun phei ani hnu chuan uluk takin police te chuan in chung te chu an en fi zunga in chung khur bung ro suwa sam ani dan zung en chuan rug ru chet na an nge in police te chuan an ri ani chuti lai ro chun police te chuan hria thiam lo le arin hel om tam tak chu an reloya chu in chu rug ru chet na ni don ta se enga tinga thingtlang kholian lo taka in pakhat chu an bitum kherang ina sum tam tak an kulin arin om hau si lo chuba ka pon lama tanga misulu na tur om ang reng an hubok si lo chanam khoveng tala chuan an ngei dan frang lo soin an du danin thil an lo soi koi ve a an thil soi te chu akal kuala nuwa an mani benga bok alo thleng le in an zel din thu soi kha a soi tu ber pon abeng alo thlen le meu chuan alo oi le der to a achanin in rokna an tia achanin phubalak na ani anti lain chen khet aro chuan black magic nen an lo soi bel bom bok eng chunge chana dik chun ta ang zona chan mai theilo chan ngai si chu police station chu ngai chu ani ta ani police depot chuan investigation chu uluk tak chuan an kalpuya an thin lunga zona sang an nei te chang tu tur chuan beisei pakhat chi an nei chu sonam chu ni in ani chu adam chu ngai angai ni ani hne tang chuan khamizana thil thleng tam zo kha an sia thei ngai an beiseya mase ani ero ni khoshalavin alo omreng boxi police ten huchina an han kalpui zel ta ka chuan Tualthahna thlenjan khan takdira in chunga chuan midang pahnih anom ve ti chu an theta a chumi pahnih te chu police te chuan rang taka chui chuak vatin police station lama chuan hruaian ni a tutenge an ni le an thusiat ang te chu soitur chuan police te chuan an ti a an ni chuan electrician an ni thule an current siam that sak turakal an ni thu chu soin atlai to dewa wa chuan takdir chuan in chunga ari tir thu chu an soya chumi zana Tualthahna thleng chan chin chu engma an thelo ni in an soi mase police te chuan chungmi te thil soi chu an oi mai lo chungko member thanghem tak omna a pon lam mi an chungko thian pon ni lo chu riek tura an som ngot chu an ring hau lova thilom thei sang ngai to in chungmi te chuan takdir te thil hlu chu an hufu pal hlo hnuwa phone manga an thian te bia in an ni nena in thurwal chuan an bei tamai ni an ngaya mase ni nge ni ti ero police te chuan a chian an nei bik lova rin thule thil om thei chau alani ri chuti hun lai chuan chu Tualthahna chungchang chu Haryana state ta chu na dar zaw hle to a state chunga media sang te chuan ti chuak choi to in rotak khomi puita po chu an thla amuang thei to lo chu Tualthahna chu in rok tumna nia an ngai tlata wang chuan an mani ngai po chu an him to lo ni in an in ngaya police ten hena chuan rang thayang bera misual chu song chuk tur chuan an nor talui mai chu police te du dan po chu ni ma se olsam taka chet zung thei ani big si lo chuan police te ril ru chu ati ha khop mai kongom theila rin hel om tur chi sang chu hun takin an ngei tu ko renga an thlok po achol lo hle atopa chuan takdir chu zona zo ve hrim chu tha in an reta Tualthahna thlenjan khan takdir chu in chunga ariak lovin pon ariak di ti chu an ria Tualthahna thlendona wanga lo in thir film nge ani anga thil thleng palzok chumai pilama chumi jan khar chuan electrician te siam ngai khopin an current chu a chetlat bok thilmak angreng takani ama takdir sing nge chu ruang masaber tu chu alani zui bok nen police te chuan thil fel hel engmo tak chu an Chhungkua chuan aum nge chuan ria in thuk zokin an chui chiang ta a an rin hel ang nge chuan aro chungchanga chuan boina na satak an lo nei nge ni ti chu an mu chok ta an fa pano pang ber mun danga cheng chuan in pui ngak tu a u chu aro chungchanga voi tam aron bethina achan ve tur chu dilin na satakin aron vouchin ti riat ani takdir singa a pension nu phei chuan pension paisa chungchanga na sale zuala a u ta churon be in aron vo na sathin ti te thleng chuan an thela ta zel tuna se chuan police te chuan takdira fa pano pang ber
karan vir chu rinhlel om bernia an ngai ta mase karan vir chu Tualthahna chuan a inrol nge ni ti chianna police te chuan an nei thei haulova thu tam tak zotin voi tam tak thu pe hel kwal tak chungin an ve thlema mase karan vir chuan Tualthahna thlenjana po an khuwa chuan holo thu chu soin a inrol lo tak zet thu chu asoya atung kam chu ka le hoi hara chuan do ta sei lo ni in alang tlat boxi chuti mek lai chuan sanom po chu alo har chuak to a mase police te zona ero engma mumal takin achang thailo a hriat hun ber chu chawanei lai chu ani thule abak engma a hriat chu thei to lo thu chu asoya ataring boxi wa chuan police te chuan zona zo chunjom chi nia an ngai ri lo wang chuan an thu zo fi chu an du tok tari ani police te hian thei to pin hnu an chuya rin hel om tur deu nia an ngai ang chu pakhat ma hla ho lovin ara takin an bo zui zat jela masian be siang chana ero an la mu theilo voitam ngun taka abula tanga chu khe chu an ngai tu non po in misul ta lu ru tur mun chu chuina chun omin an hretlat lo chunglama tanga puina chu aum nge ni chun an ngai thata mase chu chu tu nge ni ang takdar thuan zot fe to a karan vir la in ain rol lo ji a sei to a mela do sei mel alang buk si lo atopa topa chuan sanam bak chu rinhlel tur amin police te chuan an hretalo sanam medical records te chu police te chuan uluk tak chuan an enle ta a athisana chu sleeping pills nu ma mu ani wang chuan sanam chu sleeping pills pe kan ti chu chia takina hriat thaya mase doctor chu na tamlo thule thi pui thamani lo thu chu asoi thung tui taka muthil pui bor tham chu ni in asoya chuting chi chun midang ho jong po chu tha an ni ma a sleeping pills chu pek vek an ni nge police te chuan an ring bok police te chuan case chu an lu chil thuk tula sonam chuan zebruk engema chu anei nge ni chuan alang chho tel sonam thu ria chu zo chu nge tum chuan avoi tam zo na an zota engma ka thelo te chung si in zo na ngai then khat an zo chu acha na adang ta hlek mai chuti lain takdir chuan sonam chu arin hlel thu police te chu alo hril ve chi bok nen police te chuan chui uluk bik tur chu an hrethiam tanta takdira haramti na ngain sonam room chu police te chuan an check ta a sim card pakhat thataka in phone chu hai chuakin an mit ala ta chat mai chu sim card chu uluk taka endik ngal ni in rakesa minga book alo ni chu rakesa chu tu nge ani a sim card chu sonam chuan engwanga kol nge ani ti chu police te chuan hriat chu an tum le ta mase nomna chevela chuan rakesa ti hing pure reng chu an om le talo lu chu a hai tamap mai mase police te fin zara rakesa ID ho chapin bi pakhat chuan sim card alo book ti hriat chu ani le ta a chu pa chu na vin ni in takdira te inbul nai maya om sonami bial pa ani aruka in biak na navin chuan rakesa ID mangin sonami sim tur alo book sak alo ni police te chuan hmor an bok chan thei to don ni angai chuan mal na chun zum le ta sau sawa navin la sonami in lai chin dan zong po chu lipse ani tanta tlerol pahni chenom nai mai om ani a hriat po anin hrichiang view mai anin ngai zon tira tang rengin an chungta ve chuan an pom theilowa voitam an pot rang thin mizoten pui thuna rang kan nei ang chi hian anni po hin pui thuna an nei ve a chungzinga pakhat chu namhing surname in angte in ngai zon chu ule naw in ngai zong ngai ani wangin thiang lo ani a sonam le navin te hi an surname ain an chi wangin an chung te hian anin ngai zon rem an di theilo ani an chung te chuan voitam patrang thin ma se sonam le navin te chu anin chen hlei theilova an hnulama phei chuan sonam chu a chung te chuan pon chu po chu rem ti to lovin aruma chuan an kalnan te hiala voitam an vobok evidence te an nei thata mo ti hnu chuan police te chuan sonam chu an dop le chanta a mase sonam chuan adan ngai te in engma a thiat lo thu chau chuan alo chang le a chuta police te chuan navin ane na anin kungkai dan zong chu sei chuakin sim card aruka alo nei ngai po chu an por chuk ta chuta se chuan sonam chuan zepin omzi anei to lo ti chu hriin ain puang ta ani chu Tualthahna chuan abul tum tu ber chu
sonam chu ni in achungten college kalpo phal to lova ina an kal khuma tang chuan akong chu aping vek ni chuan anga ya engti zong po in Navin nen chuan anin nei thei don lo ni anga in Navin then chu aphal lo ani ber dam chunga Navin a then ai chuan a chen pui achungte zong zong chu da bo mai chu adu ta hial mai aru man ne ro atir chuan Navin chuan atu lo kher mai anin karawanga Tualtha kher chu tul atilovin Thil sur Rapthlak tak ani zia mang chuan sonam chu ne let atum viwa mase sonam chuan kong dang om lo tia soin vo pa in a thlem kual buk thin atopa chu Navin po chu narem ti in ahunatan September ni sompali zan chu an ro tun ta ani an hun ro alo thlen ni chuan sonam chu ahlim khermaya achungten an rin hlel lo nan ero a om dan chu a thup ram thung atur tu chu thok chu nileng chun hun mangin ni chu kalmuang ati khermai an hun tiam chu thleng thoi se ti chu adu in ang ngak hlel hle zan alo ni chun an dan nga in sonam chun achungte cho ai tur chu asiam sakleta a ama alo nei sa sleeping pills chu bong hute a chuan polin achungte chuan rin hlel na engma nei lo chuan an choi kham chuan an in ta a reilote a chuan tui takin an muhil talom ani takdir ro anum sam meulo awang chuan cho chu ai mu mal meulova bong hute po chu ai in ve meulo achungte an muhil kim ta mo tia chuan sonam chuan Navin chu a khol ta a Navin chuan ma a alo bot sei sa a rul da chu la chuakin sonam te in chu apan ta ani Navin po hian a chung te chu sleeping pills alo pek ve vek tho awang chuan zana chuaki tu ma in an lo shabik lo ani sonami te in Navin an avathlen chuan sonami chung te chu amal mal chuan a rui kan mang chuan an that ta ani atir bera chuan sonami pi takdir anu pi chu an tilum ma sebera chumi hnuwa sonami chuan amanu le pa ngai chu a that bok no pang te hun alo thlen chuan Navin chu atim te tlat mai no pang riru thiang hlim le pui selo chu kut athlak theilo thu chu a soita mase sonam chuan ami paril ru chu kai thowa tlom la taka siam tum chuan atong khuma mase Navin chuan harsa ati hle atopa ero sonam chuan ron puin an zawai chuan an tilum ta ani chumi hnu chuan an tlere ule thil hu te chu lakhom vekin Navin chuan ina a ho pui ta a sonam po chuan sleeping pills chu ei ve in bathroom lama akal laya ni khashalo anga alan theinan bathroom lam chu apan tabok sonam in puana hi police te me po chuan Rapthlak kan tin nun ron thlak an ti khermai tlerol kum som pariat mi chau ti atan chuan oi omlo khop hi la Rapthlak ani damdoi herdip na atana sonamin a man grinder te chu police te chuan machuak zelin Tualthahna hruizen anin chunga an thuru thleng chuan Navin chuan police kota alan tabok chumai ni lovin sonami chung te hna tanga an ruk chu tlere ule thilhu dang te po chu an thumna tang chuan police te chuan an la chuak zela Navin chu sonami te na chuan akal nge ni ti chian le zolnan sonami te in bula two wheeler dar thlanga chuan Navin a fingerprint mu ani tabok police ten evidence ching tak an nei hnu chuan sonam le Navin te chu man ani ta a an mani ba ka hian sleeping pills lo hral chuk tu le sonami hne na lo pe tu chu mantel an ni bok ti chun kum sang ni le so pali chuan ko chuan sonam le Navin chu thiturin an chung thu chu arel ta ani ni masela tun thleng hian ti hlum an ni hun tur hi ko chuan ala puang chuk lova an thi hun ngakin jail bang an la zut ve mek ani